hi kan lung chu ania hei a chhunga hi rangkachak ang hian ti hian a awma hetah hian hei kan dah anga hei hi a dum dan chu ania chuan a dangah pawh hei ti hian rangkachak ang hian ti hian a awm vek ta hei a lung chu nia ti hian hetan hi kan dah liang heti hian heta hian la awm bawk a ti hian an awm vek mai ni hudi khuan ania hetah pawh hian ti hian a awma ti hian hei kan dah zelang hetah hi la awma ti khuan hei ti khan a fiah deuh a hei heng ho hi nia tin hei hi pum khat an nia chang khawp mai a chuanin hetah hian hei darthlalang a awm a hei kan a lang tlang vek a hei darthlalang kan thaina pawh hei a rin hei kan darthlalang thaina hei na thla pawh hei a rin a lang fur mai ani chuan heng ho hi ania chuan hetah hian a them ho heng hi a them te an nia heng te hi hei henga pawh hi a themah pawh hian hei an awm vek a a lunga pawh ku ti khuan reflect a nei vek ani hei hi tan kan dah leng hei ti hian ania hei heng pawh hi an nia hei hi a lung chu an nia hei hi a ke them an awm awang hian a rem thei a rem khawm thei a hei a chhunga mi an tlesar mai a rangkachak a ang khawp mai rangkachak ani lo maw kan ti hian ani chhunga mi hi hei ti hian an awm vek ani hei hi a chang lutuk a vuah kan lo vok phel a tuboh ke ziriat a kan vuak pawn a hnuai lung a keh zel a ti hian an keh pawn a nawi miah lo a in phel an then phok vek ani hei a chhunga mi hu ti khuan an enmah ula khawng khaw rangkachak rawng chiah chiah ani rangkachak hi a ang khawp mai a ti hian ho mak tak ani hei a rangkachak rawng awm loh na a lung a pawh hi ti khuan hu reflect an nei a tle deuh sar mai a hei hi a lung dum dan a chu nia then lai han tuai phei chu hei mam khawp mai a lung tat a han tah pawn tian han tuai ila a fai zel a hriam lai pawh hi thil an englo ila a tleuh hlei thei miah lo ani hei ti hian hei hi kan an dah khawm a chu nia ti hian hei hi a rem khawm thei a hei hi heng khuh a nih dan chu ania hei hi a mak khawp mai hian an dum a kawr pawh hi chan hmel feng feng tak mai tliang hlur mai ni hei hi an ni helai pa off mai thei tiro